Tun hnaiah Mizoram Police leh Excise ten ruihhlo an man nasa hle mai a. Heng ruihhlo te hi a tlangpuiin khawchhak lam atanga lo kal te an ni a. Tuna an man te hi ruihhlo lo lut atanga chhut chuan tlem te chauh an ni a, man loh hi a tam fe zawk an ni ngei ang. Ruihhlo hian tunah chuan Mizoram khawtin deuh thaw a fan chhuak tawh a, chhungkaw tam tak lungngaihna leh ṭahna thlentu a ni. Ruihhlo in a ken tel thil pawi tak mai chu HIV AIDS hi a ni. Mithiamte sawi danin Mizorama HIV inkaidarhna bul ber chu ruihhlo leh mipat hmeichhiatna hman dik loh vang a ni a. Ruihhlo ti thin te hian inchiuna hriau inhman ṭawmin midangah HIV hrik an theh darh a, chutiang bawkin ruihhlo ti thin hmeichhia te hian sex hmangin an ti darh nasa hle niin an sawi a ni. Aizawl khawpuiah ringawt pawh hian nula tleirawl ruihhlo ti thin an tam hle niin mithiamte chuan an sawi a, heng tleirawl te hian an ruihhlo tih nan leh sum tuak nan an inzuar thin a, anmahni dawrtute zingah HIV hi an theh darh a, hei vang hian nupawi sawi lo tam takin an pasalte atangin hri an kai a, Mizoram mipuiah hian mass test chu nei phei ila chuan ruihhlo vanga HIV kai hi rin phak bak a tam an awm hial awm e. Ruihhlo hian sualna chi hrang hrang a ken tel bawk avangin nu leh pa khawtlang kan mangangin kan rum tak meuh a, ruihhlo ngaite enkawlna hmun hrang hrang te chu a khat mai ni lovin an enkawl theih zat aia tam deuh vek an enkawl bawk a. Mizoram hi a mihring cheng zat atanga chhut phei chuan India ramah hian home ngah ber kan ni hial awm e. A zahthlakin tan lak a ngai tak meuh tih a lang chiang hle. Ruihhlo do tur hian kan zavaia tan rual a ngai tak zet ta a, tun ang renga kan kal chuan nakinah kan thalaite hi hman tlak lovin an awm ngei dawn a, chu chu kan hnam hian a tuar ang a, nakin lawkah kan hnam hi a ral mai ang tih a hlauhawm ta hle. Chuvangin, tih tak zeta tan lak a ngai a, ruihhlo do tur hian sorkar, kohhran leh khawtlangin theihtawp kan chhuah a hun tak zet a, kan tan rual phawt chuan kan hneh thei a ni tih hriain kan zavaiin tan i la thar teh ang u. Kum a thara phun chiar sim hi kum thar thutiam atana hman ve pawh kan duh viau laiin kan ram dinhmun en hian a la remchang thei rih lo va, a mangan thlakin a lungawi thlak loh ngawt mai. Kum hlui chawhnu lamah khan Mizo insuihkhawmna pawl lian ber Central yma leh Mizorama Kohhran lian ber Presbyterian Kohhran inkhawmpui lian ber Synod chuan eiruk corruption do chu thupuiah an nei ve ve kha a ni a, a lawmawm tehlul nen an hrual an hrualmum chhung hi hun a kal leh duak duak dawnin a lang. Chutiang a nih lai chuan hmun hrang hrang kan kal ve phak chinah kawng laih leh lei dawh bakah mipui hmasawnna atana hnathawh tam ber chu lungawi harsa tak tak a la a la ni ta reng a. Hetiang thlentute chu eiruk hmangte an ni a, ram than mawh bawk hmasawnna than ti thutute an ni. Mizoram hian India sorkar atangin kum tin cheng tam tak hmasawnna hna thawhna tur a dawng ziah a, sorkar hnathawk hlawhah lo kal ral tam deuh pawh ni ta sela, budget pawna mi sum kan hmuh ringawt pawh hi hmasawnna tham a tling tawh a ni. Sorkar laipuiin Tourism Department hnena sum pawh a pek tawh. Skywalk leh ropeway siam tur a khuang cher bo ngawt mai ang chi kha Mizoramah hian a awm nual mai a, sum kan hmuh hun ang vela hmu ve. Sikkim sorkarin felfai taka an siam zawh vek tawh. Skywalk leh ropeway siam tur a bo daih mai le. A sum hman dan pawh hriat chian thei lo phei hi chu Aizawl khawpui bul hnai maia mi a la ni zui a, zahthlak haih haih tak a ni. A mawhphurtute hian zahna chang an hre ve lo zawk emaw ni? Sorkar lehkha ah hna zawh fel vek tawh anga ziah ni si, zawh fel hauh si loh te, thawh hauh loh te, hnathawh dan tur leh sum ruahman nena inmil lo baksaka hnathawh te hi kan ngah em em a. Sorkar laipui leh state sorkarin a hmanna tura ruahman ni hauh lova pawh pen tak pawh a tam hle mai. Hetiang kawngah hian kan Autonomous District Council te hi an fel lo zualin a lang na a, Mizoram sorkar hnuaiah pawh hian tam tak a awm a ni. District Council sawi takah chuan a kum ka hre mai tawh lo. Assembly Public Accounts Committee-a Chairman hlun Pu Zosiama Pachuau a thlarau muangin chawl rawh se. Chumi leh. PAC member ten Lai Autonomous District Council hnathawh dan an endikna PAC report kha a ngaihnawm loh ngawt mai. Pakhat chauh tarlang ta ila. Council House office sakna tur ram kha a buai avangin an sa thei mai lo va, bawng tuthlawh cheh khat pawh an cheh hmain kha Council House satu atana contractor an thlan khan bill a la vek tawh a, chu mai pawh chu a la ni lo cheu. A chhung cheina thawktu atana thlan khan a insak hma daihin a chek a pawt thla daih tawh a ni. Hei hi CAG report bawhzuia PAC report a ni a, Sentry kan enkawl ve lai khan kan ziak nghe nghe a, ADC lamah sawi chuan development an tih hi a pawisa faiin an sem mai thin niin an sawi a, eng hnathawh tawh sa emaw kha an kawk mai zel niin an sawi bawk a ni. Hetiang hi Mizoram sorkar hnuaiah pawh hian a tlem chuang hauh lo. A hma lama kan tarlan Skywalk leh Ropeway hi chhui chian mek leh sum hman dik loh thar lam pawl a nih avangin kan hre mai mai a, sap hovin a tip of the iceberg an tih ang vel a ni awm e. Hei aia rapthlak pawh hi tun hma atangin a tam tawh a ni. Sentry-a kan thawh ve lai Sangkhat zakua 92 atanga 98 khan Serlui B Hydel Project chungchang kha kan chhui nasa khawp mai a. Power and Electricity Department sum hman dan ziahna chumi ah chuan he project enkawltu EE chenna tur sakna tur kha sum hman zawh vek tawh a ni a. Mahse a hmuna kan zu enfiah meuh chuan he in sakna tur hmun hi lei laihna khawl hmangin an lo lai zawl tan leih leih chauh kha a lo ni a. Khatih laia a changtu Minister Pu CL Ruala kha thil dik taka tih duh mi a lo nih avangin Kha project kha a hluihlawn phah ta reng a, hna vila enkawltu EE leh SDO kha an hna atanga chawlh tir nghal an ni a, EE phei chu sorkarin a ban zui ta a ni. Inrawlh ta lovin hai chhuak mualpho ta lo ila chuan awmze nei lovin kan kawl phetha tam tak siam chhuahna tur ruahman kha a zu zi hlen mai awm e. Khatah ngat kha chuan Pu CL Ruala hi a hrechiang pha chuan kan la fak tawp thei lo a ni. A hnua sorkarin a rawn tipuitling ta a, chuti chung pawh chuan tun thlengin khawl pathum zinga pakhat tal a chhe reng mai khu chu chhui chiang peih tan chuan bawh zui chi a la ni cheu. Hetianga eiruk tam lutuk avanga hna chhe em em tam tak chu pam tul tak tawp te, thenkhat chu lei dawh chim ta mai te, kawngpui sial chhe lutuk leh a chhe zual thawm thatin fur khat pawh a daih loh te hi a tam lutuk a. Hei hian he ram changkanna tur hi a va vaw chhe nasa in hmasawnna kawng a va dal nasa tak em? Hmasawnna ruhrel, a bikin kun hnathawktu ten senso tlem zawk leh rang zawka an thawhrim rah an hralh theihna tur kawngpui tha leh tlo kan nei thei lo ringawt pawh hi mipui thinrimna ngei ngei tur a ni a, kan uipui tui lian thlir liam zel mai hi a pawi ngawt a ni. Khawvel pum leh India ramah pawh eirukna kawnga inkawp tha ber te chu sorkarna chelhtu politician ram hruaitu leh sorkar hnathawk leh sumdawng contractor leh supplier te hi an ni a. A sap tawng chuan politician bureaucrats businessmen nexus tiin an sawi mai a. Hnung thak inhiah tawn sak hi an hmanraw tha ber mipui rawk kawnga an thawhhona nghet tlat chu a ni a. An zavai atana hlawk em em a nih miau avangin pawh then mai mai chi an ni lo. Hetiang taka kawpchawi tha ten chhun pachanga mipui mimir min rawk theih reng chhan hi sual haw tura ngaih Mizo Kristian te thisen chhuak khawpa eirukna do chu sawi loh, sual do peih lo leh thei lo kan tam em em vang hi a ni ber. Kelkangah a nuai tel tak meuh kan kal dul dul a, harhna kan um a, lam hut hut leh zai hlim bak kan pel thei lo. Hlebruk avanga Pathian pawi khawihtu Anania leh Safiri te nupa kha chu chawp leh chilin an chungah thinurna leih buak nghal a ni a, an thi nghal a. Mizo Kristian te erawh chuan a takin kan haw hlei thei lova, kan thik thuchhiatna lam a ni hek lo. Kan hlima zemak tak tak kan khel a, kan zaiin kan lam mup mup a. Chuti chung chuan hmasawna hna thawktu ten simna tak tak an chhar chhuak lova, thik thuchhia leh Sual haw khawpin mipui lain tih tak takna kan tla cham si. Simna dik tel lo pian thar leh hlimna hian he ram hi a siam tha mawlh lo chu a nih hi. Mi pamham, mi sual, pawisak nei lo leh eiruk pawisa hauh lo te hi kan ram tichhetu an nih rualin Dodal ngam lo mipui zinga mi tha te an ngawi thup reng mai hi a la pawi dawn chauh a ni. A pawimawh ber chu a ram, a hnam pumin simna dik kan nei a, lam hut hut, zaikhawm hut hut leh a nuam lam apiang kan um hi kan bansan phal phawt a ngai a ni. Pianthar kan sawi uar laiin simna tak kan tla cham a, thuthluang nun hi kan peih tawk a la ni. Hetiang hi kan nih chhung chuan eng ruai kan ang ngai dawn lo. Sual kalsan khawpa simna piah lamah sual huatna nei thei khawpa a taka pianthar hi kan mamawh a. Simna tak tel lo chuan he hnam hian sual a haw tak tak ngai dawn lo va. Kan awm dan pangai hmasawn lova kan kal chho zel hi chuan kan hnung tawlh tihna a ni zawk a ni. Mizoram hi tute paradis nge? Pu Chuaua khan Mizoram hi sorkar hnathawkte paradis tiin a sawi a. Hemi tia pui chiah hian Kohhran hruaitu Pastor te paradis tiin sawi ve thung ila, inhnialna awm thei tak a ni ang. Sorkar hnathawkte chuan an hamthatna, sorkar remtih chu an chen a ni mai a. In leh lo sum leh paiah chuan a van nei ber an ni. Nuai hnih chuang hlawh la tam tak te phei hi chu sangkhat zakua sawmkua chho vel tawngkam takin thlatin bil la ang an ni. An taimakna em em vang ni lovin sorkar berin a kaihhruaina vang a ni mai. Thiam loh viauna tur an awm lo. Kan pastor te erawh kohhranah hian a enkawltu bik sorkar angin awm lutuk tawh hek lo. Hnathawka kohhranin kan lak te chuan kohhran vek chu min han enkawl a, chutianga mahni invoh thei tak hmun atang chuan dinhmun tha lang fiahin Paradis chu a lang fiah mek a nih hi. A hming chuan kohhran upa telna committee hi awm pheng phung mah se ka thulakna hnar ber chu kan pastor te hi an ni. Sorkar chuan a hnathawk te enkawl a, chhawmdawl a, hrek a ngaihchang a hrek hreh lo. An nawrh pawha tuang an tihchah hun a thleng fo thin. Kohhran erawh chuan chutiang chu kan thleng thei a ni lo. Khawngaih rawngbawlna tlan pel a, tlawmna puan sin tawh lo. Khawvel Minister ang maia Kohhran huanga Minister sip zawngtu kan pung ta si a ni. Pastor zawng zawng an ni lo. Politician emaw Kohhran hruaitu Pastor te paradis emaw pawh ni se a dik lo hle ang. Miin chunglam kohna chhanga ram hruaina hna a thawhna ram a hmasak chuan rethei a huam ngei tur a ni a. Paradis a zawng tur a ni lo. Chutiangin hun puma rawngbâwl tura kohna dawng ten hamthatna thupui a nei a, Kohhran member chaw ruala pachhe tak karah dinhmun tha tak chan reng tuma he leiah Paradis an chan chuan a dik bawk lo vang. An lawmman hi a letin tlahniam thut se, rawngbâwlna tha tak a lang fiah sawtin a rinawm thin a ni. Zoram kalphung fel lo leh duhkhawp lohna tam takah hian Kohhran hi nge politics hi mawh kan pek len zawk ang? Kohhran platform atangin sorkar kan hrutna tan viau mai a, chutih laiin a tuinu bual at chin ten Kohhran chu party dang ang maia ngaiin kan kan khak let hreh miah lo hi inenfiahna tur nei ve tho, inzah vakna tur nei lo ve ve kan ang viau. Kohhranah hian kan politician kan party mite hi kan lawi lut vek mai a, party politics a dinhmun sang changpha chin te phei chu Kohhran hnar kaitu kan ni fur lawi si. Lawi ho theuh theuh chu platform hranah kan intauh fo tihna a ni thei. Party ah chuan kan lawi lut vek lo va, mahse Kohhranah erawh kan lawi lut vek thung a, inkhawm vek lo mai ila thil pek hmang dal chuan a tam zawk hi kan tel tho tho. Chutiang a nih chuan Kohhran hian a thuken ber theme hi a thlak a hun tawh a ni ngei ang. Kan hmuh ve phak loh lama school tha dina hmalak te, Ram pawn lama invawm liam reng mai te hi a that em em rualin kan dinhmun mekah Mizoram hi hmasak a ngai tawh a, a chhunga rorelna ah hian thik thu tih chhiat a hun tawh a nih hi mawle. Chutih laiin Kristian ram ni lo Kohhran inrawlhna awm hlek lohna state dangah politics dik kan hmu mek a, CM tha kan hmu lawi si. Chungah chuan Kristian sawi tham an awm lova, sorkar erawhin kawng dik a zawm mek hlawm si. Kohhran hi puh ngawt chi a ni lova, politics leh politician te hian ram chhiatna mawh an phur zia a lang si a. Mizoramah erawh kan zawlnei rinrawl leh a hrilhlawkna thleng dik ngar ngar zawlnei Saikhuma chuan ti hian kum sangkhat zakua sawmruk chho khan a lo sawi thung a, ram tluk chhiatna Kohhranin mawh a phur ang tiin a sawi a ni. Rev. Lalhmingchhuanga chuan, Kan la mup mupna te, kan kohhran chu kan hlim asin tih vel hi Silchar vai hoin Isua teh nan an rawn hmang lo. Kan lungrem chim te hi asin an rawn tehna a tih kha a dik khawp mai. Thil pek ringawt zawng ang maia sum kan lawm lutuk ta te. Thlarau bo veite tan hmun a chep telh telh a, a lanna chu kan thalai tam tak. Kohhran sadai thiat si lova Ministry zawnga an kal mup mup mek Kohhranin a ngaimawh tan ti tih ngawt te, Biakin ropuia intlansiakna te, Biakin sazo hlei thei lo Kohhran hlir kan ni te, Tuikuk leh Chakma tana thil phal tak Kohhran, mahni lawina Biakin thlang lawka vantlang zunin zahpuiawm tak leh Side drain nei mumal leh si lo kan ni te, Sunday School Hall thlenga changkang leh phuisui kan neih lai leh ram pawn thlenga school kan din laia kan khaw primary school awng rawp lutuk tawhah mawh phur miah loa kan inngai thei te, program ngah lutuk avanga chhung tinin kan tawrhna hmu duh miah lo, Krista vanga kalsan chan huama kan inngai hlauh te, Kohhran chhunga ropui tarlanna rawngkai, ram hruaitu leh sorkar hnathawk liante tih thik ni awm taka Kohhran lirthei kawl ten designation plate kan tar ve vu vu ta mai te, khawn te siap tam lutuk avanga Kohhran mipui tam tak rumna te, chung te chu mi uikawm leh pe tam ngai lo te an ni duh tia an zahna te chu diriam nana hmanga kan chhan let duh dan te, khawsak harsa tak te tan Kohhran hi bel tlak aiin mualphona hmun a nih tan mek dan te. Kohhran chhungah chuan mi thenkhat mit khamna tling khawpa nihna chanvo duha kan intlansiakna te hi fiah kek kawkin kan ngaihdan phet hlawk ngam khawpin hmu fiah hmasa ila, helam hi thi mah neiin a siam thatna kawng hawi hmasa ila, chutah chuan ram chungchangah huaisen takin kan thle phei ngam tawh ang chu. Pathian zawn chhuah ram kan ni tih hi kan inpawm ngam a nih chuan a zawng chhuaktu hi a thik thu a chhe viau tawhin a rinawm a. Dikna rinawmna tana he leia paradis zawng lo Pathian mi, Kohhran leh ram thatna tura he leia chatuan paradis zawk chang tura retheih huama beitu zawk te, kan ram dinhmun mekah hian Kohhran leh politics hian a va mamawh tawh tehlul em? State thenkhatah chuan Naxal hel pawl leh Maoist hel pawl an hrang hle a, a chhan chu sorkara an beidawn vang a ni. Political party-ah rinna an nghat ngam tawh lo va, politician rin an nei hek lo. Chuvangin sorkar lakah an hel a, an thiam ang angin an che tawh mai thin a ni. Mizoram erawh kan Kristianna hian lem hle mai la, min la phuar ve hram hram ni pawhin a lang. Dik tak chuan sorkarah sum sem lo beisei pawh ni la, min hnial ngar ngar zawk awm an nih laiin kan beisei leh kan phut ni miah lo min sawi hmuh a, beiseina min siam a, a tawpah beidawngin min siam leh daih thin. Sem policy avanga kan tawrhna zozai hi kan ngaihtuah ngai em? A nihna takah chuan an pawisa sem hi mipuiin zawi zawiin kan ngaihtuah sak a, kan rul leh zawk a ni. Kan bill a sang a sang telh telh a, State thenkhatah chuan electric pawh bituk chin neia a thlawna an hman tir theih laiin keini chu a sang zawngin kal kal char char a, tunah phei chuan tihhniam leh a thlawna pek chu sawi loh tui bil thlengin tihsan an tum leh mek chu a nih hi. Sorkar a chak loh a, a that loh miau avangin NGO an chak em em a, kan politician ten NGO leh kohhran an hmang thiam bawk si a, Mahni inphen nan phuah an hmang reng ta mai a ni. Mipui hi han thinrim ve viau thin mai ila, heng pawl hrang hrang hmang hian thiam takin min khap dai leh mai thin a nih hi. Mizoramah heti khawp hian hmasawnna hnathawh a chhia, lei a chim a, building sak lai a chim a, kawng a nih dan tur anga siam awm meuh lova, kan ram ngaw min tih chireu sak a. Kan lui leh nungcha te thlengin an tuar a, mahse thil dik lo titu hrem an ni ngai lo va, a ti dik lo tu pawhin an hlau hek lo. A chhan chu hma la tu tur sorkar a chak loh vang a ni. Assam te khu han ngam chi zia zang kan ni lo. An state a khaw pakhat an buai chuan kan buai ve nghal a, nitin mamawh lak luh a chawl nghal thuap zel a nih hi. Tun thlengin sorkarna siam tawh ten an ngaihven lo va, hma an la ngai lo va. An duh hun hunah khulaia khaw pakhat lek pawh khuan min tih tau khum hmak hmak ngam a ni. Tun sorkar bikah pawh hian kan hniang hnarna ber chu phul lem hi a ni mai awm e. A bak hmasawnna lian tham khawiah mah hmuh tur awm meuh lo. State dang kan thlir a, kan chil thli a far tluk tluk ringawt mai a nih hi. Zirna lamah ni se kan thenawm state ah pawh tluk kan nei mang lova, state danga miten Mizoramah lehkha an rawn zir ve ngai meuh lo. Keimahni lam atangin a nei deuh fate chu Mizoram pawnah kan thawn liam zel zawk a ni. Zahna chang erawh kan hre lem lova, induhsakna avangin an thiam tak tak leh tak tak loh te, an tui tak tak leh tak tak loh te ngaihtuah lek lovin appointment kan pe a, chung mite chuan a hnu a hnu lawkah sorkar bawk chu an nawrh khum leh a, hna petu sorkar bawk. a zawr leh nge nge thin a ni. Kan nawrkhum reng ngam sorkar hi sorkar tha a ni ngai lova. Han let leh ta ila budget ah mipui nawlpui tana sum a tlem tawhna ka laiin a hmanna tur dik takah hman a ni lo fo a. Hmasawnna tura sum lut lah chu a nei zawk te pek belhna a ni lek fang chauh a. A liana te an lian thur thur a, a bak zawng chu kan bet rawk rawk mai a nih hi. Sorkar tha chuan mipuite a ngaihsak a, ram pawhin hma a sawn thin. Kan kal dan ngai renga kan kal chuan tunai hian kan la ri thei ang a, kan bet telh telh bawk ang. Mizoramah politics khawvar a hnai dawn em? Kum sangkhat riat sawmkua chhova Kumpinu sorkarin kan awm tha hle hle nia kan hriat. Min rawn awp thut kha Mizote hun tawnga thil danglam inher chhuahna tih loh rual a ni lo. Keini lamin kan pawi an sawi nia kan hri ang tho khan anni lam pawh khan an pawi sawitu angin min ngai ve niin a lang. Mahni hnampuite pawh hmu sakhi fo leh ral lak sum it vang ringawt pawha indo puahchah fo thin hnam kan ni miau. Mi lukhaia ral thattu nih kha mi huaisen leh pasal tha nihna piah lama vantlang hmaa lal nopui dawm theihna a nih miau avangin a uma um loh theih ni hek lo le. Kha ropui duhna thlarauin a hnuh kal sawhkhawk chuan phaitual run hring chhuakin Ngam loh chala a chil hnawm rulh letna chu beisei loh lamah kan tawk a, tribal hnam kara awm ta Kumpinu fahrin thlavang hauhna kal zel chuan Union Jack puan zar hnuai min hruai thleng ta a ni. Kum sangkhat zakua 47 India Independent kum atanga thu inmung chho zel chuan Mizo Lalte dinhmun sawi nghing tanin Mizoram political party ding hmasa ber Mizo Union hruaitu ten India zawm an thlan fel hnuin Kum sangkhat zakua 57 ah Mizo lal ho banna order a chhuak ta a, District Council pek kan nih hnuin mipui rorelna chu zirtiri bawlin kan nei chho ta bawk. Assam sorkar hnuaiah ngaihsak hlawh lutuk lova kum sawm chuang zet kan awm hnuin buhchangrum leh sangha hmanga chawm dinhmun chuang kaiin mahni pualin budget kan nei ta hial a. Heng hun lai hian kan mamawh apiang India sorkarin min pe a, kan pipu te sawi thin Belte phai thei lo leh seke buh chhuak ang mai a ni. UT hun kha hnung lama sabar an sawi ang mai a, lo thleng thut leh inbuatsaih ngaihna pawh kan hriat loh thil a nih avangin kan hmang thiam tawk lo va, tun thleng hian hnam angin kan tuar a, kan chhiat hlen phah ta a tih thei awm e. Heng hun lai hian tunlai ang tho hian inthlanpui a awm thin a, politics a nih angin thlantlin nih duh te khan mipui leh khawtan piah lamah mimal eng emaw zat hnenah thutiam an neipui thin a, chumi kal zel chuan rah tha rah tha lo chhuahin a phu zawk ni lem lo duhsakna dawngtu khan sorkarah chanvo tha a dawng ta thin a, chu chuan vawiin thleng hian politics chu Hleih nei taka induhsakna hmunah a chantir zo ta a ni. Party belhfu avanga dinchhuah thutna or sorkar hnathawh theihna angin kan ngai zo ta a ni. Kan ram hruaitu hmasa te hi dem fai vek thei chu an ni bik lo va, kan hnamin a la hmelhriat ngai loh thil thar hmachhawn an ni miau. Thil tih fuh tawk loh an neih te pawh an duh reng vang ni lovin an tihpalh a nih ngei a rinawm. India ram ngei pawh hi Hindu lal hrang hrang ten lungmuang taka an awp laiin a ram hausakna it em em a chil thli tla duah duah thlir thin tu British Empire chuan huang zauh nan hmangin kum 1100 AD vel atang khan East India Company hming invuahin sumdawng anga hmai thinghawng hmangin an rawn veh thlem ta a, a hun a thleng ta an tih hunah chuan Divide and Rule policy hmanga then then darin an awp bet ta tih kan hre awm e. India ram hausakna namen lo rut chung leh thil hlu tam tak paipawn chungin pawr phungin an chhuahsan ta a ni. Indian Hindu ho hian British sorkar kha India hausakna rawk dazotu an ni tih hi an chiang em em a, an thana pawh an reh thei meuh lo a ni. Ram hruaitu hmasa Pu Nehru-a te ho lah kha sap nel nual kan ti ang mai a, liberal idea nei an lo ni bawk nen. Anni boral hnua Indian National Congress in rorelna a chan chhung zawnga India ram an awp dan te ngaihtuahin hnama chiang lo angin an hmu a ni. British hovin India an awp lai atang daia Hindu pawl lo ding tawh RSS te chu inhlawm lian zelin Lok Sabha inthlan hmasa berah pawh Jan Sangh party hminga MP chu vein mi pathum an tling a, coalition sorkar siamnaah pawh an tel ve nghe nghe a ni. Hun a kal zela India chu tual dawi zawl bik nei lo ram tia hriat a ni chho ta a, khawvel intlansiakna lamah pawh khawthlang ramte zar zawm lovin USSR lam a hawi ta zel a, ram dangte nu thuri zuam hlawhin Pakistan leh China pawn an do cham chi ta a ni. Tichuan RSS political wing tia sawi thin bjp chu kum 1980 ah rawn indin thar lehin An thupui chu India hi Hindu rama siam a ni. He Hindu rama siam hian hnam dang tih duhdah lam a kawk lova, an ngaimawh ber a ni hek lo. Sakhuanga an ngaimawh ber chu India ram rawn hnehtu Mughal Empire leh Muslim invaders hote thlah kal zel Muslim ho an ni. Heng Muslim ho hi keini Mizo ten kan rama awm ve hnam thenkhat kan ngaina lo ang tho hian an ngaina lo a ni. INC sorkarin khawvel tukverh zau zawka dak tura India mite thinlung an khuah khirh lo lutuk pawh ngaimawh telin Western culture la luta Valentine's Day hman te thlengin an ngaimawh a, heng thil hi Indian culture tih dalna chi khatah an ngai a ni. INC in kum 60 zet India kaihhruai chhungin hmasawnna a kal muang an ti a, India mipui tan an rual lawt a ni ber. Bjp hian ram dangte cho phak rual lova India chawikan chu an tum ber a ni. Vawi khat mah INC ni lo party in term puitling an hman theih loh rualin mak tak maiin AB Vajpayee chuan full term a rawn hmang chho va. Tla mai tura an ngaih loh hnuin Congress fin chelh zo lovin kum 10 zet an bet nawn leh kha an inhmu chhuak chiang hle. Tun atanga chhuan tam tak thleng hian sorkar an tum ringawt tawh mai a ni. Lok Sabha meuhah hi chuan party dang tan leh thal a hnuphrawm hle ta ve ang. Khawvel ram dangah pawh hian hun harsa a lo thleng fo mai a. Mussolini hun te, Germany dictator Hitler hun te, Cuba rama Fidel Castro hun ang te pawh liamin thawnthu an chang zo ta. India ram awptu Congress hun pawh liam ruai ruaiin kan insawi theih mek a, bjp hun a lo her chhuak ta. Tunah hian sawiselna tam tak karah India pawh khawvel ram dangte hmuhsit a ni ta bik lo. Hei hi huaisen taka bjp sorkarin Pokhran Nuclear test a hlawhtlinpui hnu khan a inṭan a, kawng hrang hrangin hma sawn zel a ni. Khawvel hian zahawmna tehkhawng hrang hrang a nei a, economy, health and education-a changkanna hi zahawm hle mah se a thawm a zawi a. Ralthuam nuclear technology lama changkanna erawh chuan ram hlauhawm nihna a keng tel ve thung. Tunah hian India sorkar hian a ko thlakin US leh Israel lam a hawi ta viau mai hi khawvel mit hmua India hmel hmang thlak danglam tu a ni. Khing kan han sawi te atang hian hun hmasa duhawm lo nei ram te hi kum khawchawr loh nana hmang an awm lova, an hruaitu hmasa te tui leh nala an hnung ami te an rawn tlu ve kher tawh lo a ni. Thufing pakhatin failure is the pillar of success a tih ang deuhin Japan ho rilru kal dik lo, phingphilip ang maia siar lak tum dung thu la khawvel thuhnuai an tumna pawh an inhmuh chhuah hnu chuan ram te reuh te ni chungin khawvel ram ropui ber pawlah an inhlang kai ta a ni. India ramah pawh Communist kulhpui nghet lutuk West Bengal-a Jyoti Basu sorkar chu Tualto Party, TMC, in a bin let thuai mai a. Chutiang bawkin Tripura lama Manik Sarkar-a sorkar pawh hmel thar BJP-in a paihthla bawk. Chatuan daih tur hiala ngaih ni hman. Bihar RJD sorkar pawh JDU hmanga hnungkhirh fel a nih rualin Delhi khawpuia in sorkar chhawk thin. INC leh bjp te pawh hmel thar AAP hmanga hnungkhirh mek an ni. Engkim tan hun ruat awm tih hi pawm loh theih a ni lo. Kan Bible thu angin ni tha lo atana roreltu pawh hi Pathian ruat tho an ni. He kan rama tahna leh lungngaihna chhumpui zing mek leh A hmanrua pawh hi a hun takah Lalpa hian min chhem kian sak ngei ang tih beisei ila, kan dil avanga kiang tur ni lovin Pathian remruat lo thleng tur hi dawh thei takin i nghak phawt mai teh ang u.